Zinkawng thui ziaktu Zoa Hnamte. Kan tleirawl chho ve ek ek tawh kan school chawlh lai ni bawk a, Christmas pocket money turin tuakin inhlawhin kan thian ho hian kan kual kan kual ve thin a. Kan hma lawka Lalpian cham lo thleng tur chuan engkim tih tur chu min ti phur vekin keimahni tawkah kan hlim tlang ve khawp mai. Kan kawmthlang pa MST driver hi tuk khat chu rawn lang nawlh mai a, ka pa chuan, Tehhlawl chuan i lo lan ve teh mial a, tia lo biak chuan Pu Tluanga chuan, Ah, eng dang ni lo ve, ka handyman a dam lo va, Mapuia hi tunlai awl tho niin ka hria, rawn sawm kan tum deuh mawle, a tih chuan ka pa chuan, Mapui, hei i pa Tluangan a be duh che a nih hi a, Engei tih lo kal teh? A rawn tih chuan room atang hian ka chhuak phei a. Pu Tluanga chuan a lo kal chhan te chun sawi luamin hlaw tha bawk a phur tak chuan, Ka thei ang, kan chawlh lai ni bawk a, tiin ka lo chhang a. Ka pa pawh chuan, Ni tin hian an thian ho hian an inhlawh ve thin a, lungput tawrh tawrh ai chuan a nuam zawk daih ang chu, lo ti ve bawkin A tuk zinga lunglei lam pan tur chuan kan inbe fel ta a. Pu Tluanga haw hnu chuan ka pa chuan, Mapui, tangkai taka awm i tum dawn nia. Hmelhriat leh nel zawng tih vang ngawt khan a hahdam zawng ngawt a awm te kha i lo tum ang e, tiin awmdan tur te chu min hrilh mawlh mawlh a. Ka mamawh te dap khawmin ka buai nileng ve thak mai. Ka mutbu tur leh thawmhnaw pahnih vel nen Chempui nen chuan ka inkhung khawm ve a. Ka helhawl a talangin zan pawh ka mu thei meuh lo a ni. A tuk zingah chuan ka nu leh pa chuan min rawn thlaiin khawvar tan tirah chuan kan chhuak a. Lunglei kawng hi hetih lai hian tuna Ualbeng Road hi an la siam lo va, kawng hlui lamah kual takin kan la kal a ni. Kawng a tha vak lo nen. Zandar kua velah chuan kan thleng thei mai ang chu maw? Pu Tluangan an tih chuan kei chu ka vawikhat kalna a nih vangin tuirial kan pel atang chuan ka tan kawi tin mai chu thil thar a ni a. Mei zuin hmun tin mai chu ka thlir dauh dauh reng mai. Thlasik boruak intham nen boruak pawh vawt vak tawh a. Khaw hming chhinchhiah tumin mel lunga mi chu ka chhiar zat zat reng a. Mahse kan pel apiang chu Pu Tluanga ka zawh loh chuan ka hre thei tak tak chuang lo. Kan pahnih chauh chuan kan ni na a, kan hlimin eng emaw sawi chuan kan nui bawk bawk reng a. Tlung velah hotel ah chaw kan ei a. Kan chhuah leh dawn lai chuan pa pakhat hian kan kalna lam tur min zawt a. Kan han sawi hnu chuan A rem chuan ka lo chuang veng e. Kan chhungte dam lo tlawh tur ka nia. Nichin lawk khan min rawn hrilh a, motor changin ka lo thu ve ngawt mai ni. A tih chuan Pu Tluanga chuan, Reme a, hei pahnih chauh kan nia a khuar thlak alawm le. Tiin lawm tak chuan a bag nen min zui ve nghal a. Kan an chhuak leh chu kan mi phurh pawh titi thiamin a titi ngaithla chuan kan nui ham ham mai a. Sawi tur lah chu hre nek mai leh nghal. Mahse rin ai tak chuan kawng chu a lo chhia. Painal kawng siam ho chuan lo siam mek bawkin tlai ni tlak dawn ruaiah chuan hotel lian vak lovah hian chaw kan ei a. Kan chhuah leh dawn chuan Pu Tluanga chuan beisei aiin kawng a chhe daih mai a. Zan laiah chuan kan lut hman em ang chu maw? Ti nuah nuah chung chuan kan tlan chhuak leh ta a. Furpuiin kawng a hreuh khuar leh motor chil khuar ho chu an lo la siam tha hman lo nen kan insawi lawp lawp mai. Kan thianpa chuan, E, ka kuhva hmawm pawh ka thial hmain a lo sawm vek alawm le, an ti chu kan nui dar dar a. Ruam thuk ang reng tak kan zawh a. Thlaeng chuan kan piah mual vel chu a chhun eng ruih mai. Chutia kan titi nak nak lai chuan Pu Tluanga chuan, Enga ti nge mawni kawng chu a chho em em pawh ni si lo va, kan motor chu rit zual sawt ang maiin a tang thei der lo mai a. Khilai kawng sir zau deuhah khian ding ila, tuitei thun bel ila a zia deuh mahna le. Tiin kan hma kawng kual lai din tum chuan kan tlan chho ta. Motor chu tlan tawk tawk a ni ber tawh mai. Muangchang hian kan lir chho bek bek tawh mai a, tar tiang hawl pawn min pel zung zung ang tih tur a ni. Pu Tluanga chuan mak tih hmel takin motor gear te chu an sawi leh nawk nawk thin a. Mahse, a chak phah chuang eih si lo. Motor chu a sa lutuk aniang tiin ka ngaihtuah ve nauh nauh a. Kawng sir zau laia kan din ve leh chhuk nghalin motor ke chu zam kan kam chat a. Pu Tluanga chu motor hma lamah te chuan kalin an en kual zung zung a. Chutih lai chuan kawng chhak atang hian tui rawn khawh thla seng sengin tui khawh thla chu mau phel a la pengin in sirah chuan a lo khawh tar tar a. Tah chuan galon ruak chu laiin tui chu ka han dawh khat a. Ka let leh lai chuan Pu Tluanga chuan motor hnuai vel chu torch light nen meuh chuan lo en kualin kan thianpa nen chuan an lo kun dun kat kat a. Tui thar te chuan thunin motor engine te chu kan leih hnai a. Pu Tluanga chuan engmah chian lohna awm bawk si lo va, kan thil phur let phur ang maiin motor kha tang thei reng reng lo mai kha eng nge maw chhan le? Tiin motor body lamah te chuan lawnin an en kual thuak thuak a. Kan thiana chuan, Ah, kawng a chhe bawk sia, motor hi sa deuh aniang. Tihian darkar chan ve vel an nghak ila a zia mai ka ring. Zinga kan luh hman chuan a tawk mai lawm le. Zanlai khual khawthlen zawng a inthlahrunawm thin e. A lo ti ve niah niah a. Kan bul vel mau ro leh thingtang vel te chu fawmin mei te chu kan chhem ta a. Motor a stove kan pai te chu phawrhin thingpui in ila kan inzawh chuan motor pawh dai mai ang tiin stove chu ka nun nghal a. Kan thiana chuan, Hei, mi pawn chawl thin a nih dawn hi. An thing muh bang pawh tam mai tiin thingbung chu rawn tham tan tan a. Kan meichhemah chuan an vawm lutin Thingpui ka siam zawh chuan meilum kil pa ti ti chungin kan in ta. Pu Tluanga chuan, Khai a, 12 ri mai dawn. Muangmarin kan chhuak lo lo mai dawn nia. Khawvar ruala kan luh hman chuan a tawk mai a. A han tih chuan kan thianpa pawh chuan, Nia, a tha mah mah zawk. Zanlai mi han thawn thawh ngawt hi chu inthlahrunawm duh deuh mai nia aw. Lo ti vein. Chutia kan titi nak nak lai chuan kan chhak lam thim chin tui khawh thlakna laiah chuan lunglian deuh mai tla thum dup ri chu kan hria. Putluanga chuan a light chuan han chhun kual pap papin engmah hmuh tur erawh chu awm hlei lo. Engah ngai lem lovin kan titi zui leh mai a. Thingpui kan inzawh chuan no sil turin tui khawh thla chu ka pan a. Ka sil zo ka let leh tur ka inher chiah chu ka bula tui chu lunglian fe a den per chuai ang mai hian a rawn per leh ta. Ka ke bul vel chu rang takin kan en kual a, mahse engmah hmuh ka nei lo. Mak ti tak chung chuan ka let a, kan meichhehna ka thlen chuan ngawi rengin min lo en a, kan thianpa chuan, Enge ri dup kha lung a tla em ni? tia min lo zawh chuan, A, engmah tla pawh ka hmu lo. Lunglum thawm pawh ka hre miah lo mai. Ka bula tui kha rawn per chuai hei ka huh vek alawm le, tiin ka lo chhang mai a. Pu Tluanga chuan, Khawi nge, motor kan ti nung anga muangmarin chhuak mai ngu hmiang, tia motor chhunga luh tum chu phih thla tu awm ang mai hian a phar thla thum trawk mai a. Chutih lai chuan kan thlang lam mau hmun chu Thliin a chhem chet ang mai hian a thle tawn nawk nawk a. Kan awmna lai erawh chuan thli thaw awm reng reng a awm si lo. Pu Tluanga chu kan pan nghal vat a, ani chuan zi ṭalh ṭalh chung hian, Tuemaw hian min nam thla kan hriat tlat chu le? A engatia min an tih buai ngam chu? Tih pah chuan tho chhuakin motor-ah chuan a lut chho va. A chempuite chun lekin an inhrosa vel a. Chumi hnu chuan motor chu tih nun an tum a, mahse ngawi ta hmak mai. Kan thianpa nen chuan kan in en he haw a. Chutih lai chuan motor hnung lama buhfai bag chu a rawn pawng kual ta zut zut mai. Mak ti taka kan en lai chuan motor hnuai atang hian mitmeng var vek hian thu tawm chal chung hian min lo en ha mai a. Kan thianpa chu tre thawt mai. Khur hlawk hlawk chung chuan motor hnuai chu kawk a. Putluanga pawh rang taka motor atang chuan a chem hum chung a rawn chhukin kan thiana hlau hmel an hmuh chuan, Thiana, zam mah ta che le. Heng ho tih thaih rual hi ka ni lo ve. Khawi nge ka an chhawk hmawk teh ang. Min van tibuai teh hrep em? Tiin kan thiana kawhna lam chu an en nghal a. Mahse kei pawh kan hawi leh chuan engmah hmuh ka nei lo. Kan thiana pawh han inti pachang deuhin, Ngawite, mi rawn thlek kuau tu khan hmel mumal a nei lo va. Ka beisei loh lutuk thil a nih vang khan kan hlau deuh thut alawm le. Tunah chuan ka pa ngai tawh e. Tiin an thaw halh halh a. Kei pawh ka rin ai chuan ka thin phu rang hle mai. Kan meichhem bulah chuan kan ding khawm thap a. Kan thlang lama thing leh mau lah chu thli thaw miah si lo hian thli ina chhem ang mai hian an kur suau suau reng a. Kan chhak lam tui khawh thla lah chuan thil ri dawp chu a kha tawk hian a awm fo mai a. Kan han hawi kual zak zak thin a. Chutia kan chhak leh thlang kan en tawn vel lai chuan motor hawn chu rawn ri ta chiam mai a, kan van phu chiang kher em. Pu Tluanga chu thinrim tih hriat taka inhrosa chungin motor ah chuan a lut a. A luh rual chuan motor hawn pawh chu reh ve leh mai bawk a. Chutih rual chuan motor tih nun an tum erawh chu a hlawhchham chiang viau thung a ni. Tih ngaihna awm chuang hek lo le. Kan meichhem chu kan han chhawm belh leh a. Chutih rual chuan kan chhak lam atangin lunglum ri hi a rawn ri thla buan buan a. Pu Tluanga chuan, Motor phenah khan tawm vat teh u, tih pah chuan amah pawh a rawn chhuk a. Inring taka motor phena kan tawm thap lai chuan thawm chu reh leh hmak mai. Motor hnuai lam kan bih leh chu ka hmai bul setah hian mitmeng pual var vek mai leh hmui hmai hmul deuh thuah mai chuan hnai te maiah hian min lo en a. Hnung lamah chuan ka tek dawr mai. Ka thinphu pawh a rang zaih zaih hle a ni. Chutih nak alaiin kan thianpa chu paih ang thuai hian a let leh ta. Tunah chuan ani pawn a hlau tawh bik lo. Thinrim zet chuan rawn ding chhuakin, A tu nge Moinia chuti fahran min an zuam chu? I ngam chuan rawn inlan ta che. Kan insual ang chu le. In pawi kan sawi tih pawh ni hlei lo. A engatia min tihbuai min tihbuai mai ni. Thinrim tih hriat zet chuan a ti ta. Chutia rawn ding chhuak leh chiah tih chuan kan bul vel chu lung kut tum tia tia hian a rawn deng ta dawp dawp mai a. Pu Tluanga pawh chuan, Lo chhuak teu, kan hlau ther te lo cheu. Min an ti buai ve khang lang a, han ti lang langin. Chu veleh kan chhak lam atang chuan lunglum ri chu a rawn ri leh ta hum hum mai a. Thlang lampang thing zar te chu auh thawt thawtin Thlina deuh maina chhem ang hian an che suau suau a. Chutih lai chuan chhak lam atang hian lunglum ri bawk chu rawn ri leh in tuikhawh thlakna lai velah te chuan lungtla ri bawr bawr ang deuh hian a ri a. Mahse kan bul rawn lum thleng erawh chu awm chuang hauh lo a ni. Mei eng din hual chuan kan bial lai a. Chutianga lunglum leh thlina tak tho anga kan bul vela thawm ri chu Thawk leh khata reh duakin mak ti zeta kan hawi kual lai chuan kan chhak leh thlang lam atang hian aw rawl lian leh pherh zet mai hi a rawn nui ta uar uar mai a. Kan han hawi kual a, engmah lah chu hmuh tur a awm si lo. Nui thawm a rik rual chuan lei ṭial hian min rawn vawm ur ur mai bawk a. Motor hnuai lah chuan lang chiang mang lo leh thim chin mei engin a chhun phak lo deuhah hian mi pakhat hi a lum kual niin ka hria. Hmuh chian tuma kan bih kual chuan chu pa chuan a ril hi lo pawm hnuang mai. Chu chuan min vawm tum ni awm tak hian mi tin uai uai a. Pu Tluanga'n ka enna lama rawn en chu thinrim zet hian motor lam chu pan a. Mahse hnaih phei deuh chuan chu pa chu motor hnungah lo ding vung tawh a. Nui then deuh thu chung hian a bawp chu bal hlawk a, mi rawn tin leh ta uai uai mai. A ril pawh chu ham khawm hnuangin min vawm tuma rawn tin lai chuan kan thiana chuan thingthunung hian a vawm ta zawk a. Mahse bo daihin thingthunung chu ko pangah chuan a ṭek darh chum chum mai. Chutih lai chuan kan hnung kilometer thum awm vela motor rawn inzui chu kan hmu ta a, kan thaw huai mai. An rawn thlen ve vat chu kan beisei a. Mahse kawng a chhia nen an la hla viau mai si a. Chu lam ringawt ka en lai chuan ka hnung lam atang hian tha chak zet mai hian min rawn kuah betin thlang lamah chuan min hnuk ta. Ka phar dawr mai. Rang zet chuan ka bula ding kan thianpa banah chuan ka man a. Ani pawh chuan min rawn chelh vatin ka awm dan a hmuh chuan ka kut leh lamah man nghal a. Putluanga pawh an au tuarin kei chu au chhuah ka tum pawhin ka hrawkah chuan min hnawh tlat mai. Ka kut pakhat chuan ka theih ang angin ka hrawk a rehna paihthlak tum chuan ka man a. Taksa hmul thiap thuap hi ka khawih niin ka hria. Ka theih tawk chuan phih thlak tumin kan tang ngial naah a nghet telh telh mai. Kan thianpa chuan ka kawngah min kuah bet a. Chutih lai chuan ka kut pahniha ka nghawng rektu chu phih thlak tumin kei chuan ka lo bei ve thung a. Mahse kan man chuan a ban chu rawn lian zelin ka man nghet thei si lo. Thawk chu harsa tan viau mai. Ka theih ang ang chuan boruak chu ka hip hram hram a. Chutih lai chuan Pu Tluanga chuan ka hnung lam chu a chem chuan han vai thuak thuakin mak deuh mai hian mihringna tua rum thawm chu rawn chhuak ta. Min rehna leh min pawhna chu vawi leh khatah thlah thutin ka thianpa nen chuan leiah kan hlawm dun nawk mai. Pu Tluanga'n in na em an tih chuan keini pawh tho nghal vatin kan na lo ve tiin kan lo chhang a. Boruak chuan hip kawk kawkin Chutih lai te chuan kan velah chuan patlingna tua rum thawm leh phun bul bul thawm chu a ri reng a. Mei te chun chhawm tha lehin thawk leh khatah motor chu rawn che ta lawih lawih mai. Pu Tluanga chuan, A engatia min tih buai reng mai le? tia motor chhungah chuan lutin A chem chu inhrosa chung chuan an vai kual a. Mahse, engmah sahfu nei lo tih hriat takin boruak chu a vai vel mai mai a ni. Chumi hnu rei lo teah chuan thawm chu reh ta duk a. Bottle a tui chu lain kan khiat khawlh khawlh a. Chutia kan tuiin kan dinkhawm lai chuan Pu Tluanga chu a ke pahnih ke rek a man a vawrh ang mai hian a thal leh ta thuai mai. A thum dawt mai bawk a. Kan thiana chuan a banah lo chelh vatin Pu Tluanga chu a lu nuai vut vut chung hian a rawn tho chhuak a. Min han tih dan mai mai chu le. Rawn inlan ula in hmachhawn ang u hmiang. Thinrim aw ram hmak chuan an ti a. Chutia kan dinkhawm leh lai chuan motor chu rawn che lawp lawpin a chang chuan a let mai ang a tih hlauhthawnawm khawp chuan a lei thin a. Kan en thap lai chuan kan thlang lam atang hian nui ri hi ring zet hian a rawn ri leh a. Chu nui erawh chu hlim nui ri a ni ta hauh lo mai. Hmulthi hi ding sung sung thei ni. Nui ri ka hriat tawh zawngah chuan a ngainat awm loh ber awm e. Kan thianpa phei chu a phu zawk thei hial a. Thlang lam chu kan hawi rual nghal thap mai ni. Eng emaw hmuh tum chuan kan mit chu kan len kual a. Mahse engmah hmu erawh chu kan nei lem lo. Rap awm taka nui ri erawh chu thlang lamah chuan a insawn kual a. Ka tiri lah hian min man tlat niin ka hria. Kan thiana banah chuan ka chelh tlat a. Pu Tluanga chuan, Enge maw kut te min han thlak chu le? Rawn chhuak teu in ngam anih chuan in hmachhawn ang u. Han ti leh ngal ngalin motor lah chu a la insawi ri tuar tuar reng a. Kan chhak tui khawhthla lamah pawh chuan thawm mak tak tak chu hriat tur a awm a. Kan thlang lam atang chuan thli thaw ri suau thawm hi rawn awmin chumi rual chuan kan chhak lam ko ko chung lamah chuan a che nghal suau suau bawk a. Thawk leh khatah chhak leh thlang atang chuan lei min ri hum hum thawm rawn chhuakin Pu Tluanga chuan, Engmah ni leh chuang lo ang, hlau duh su. A tih mek lai chuan lei thil hi rawn per ur ur mai. Kan thlang lama nui thawm rap awm zet mai pawh chu a ai uar chuan a rawn khek leh ta. Pu Tluanga chuan kan meichhem chun chhawm tha mawlh mawlhin, Khaw hmuh fiah theih chin lah chu zimin thla eng lah chu chhum hian a hliah zauh zauh thin a. Chutia chhum in a hliah chang phei chuan kan meina en chin bak chu engmah hmuh thei ni si lo. Meina en chin chu zimin khaw hmuh chu tawi tak mai ni. Chutah leh chhak lam atang chuan min hnawl vek dawn emaw tih tur khawp a ring hian lei tawlh ri chu a rawn ri leh ta. Lunglum ri bup bup thawm chuan rawn zuiin kan hawi nghal thawt mai. Mahse kan bul rawn thleng chu awm leh chuang lo. Pu Tluanga chuan, Titeu, motor chhungah lut ila, min khawih buai lo deuh ang, tiin motor lam chu kan pan a. A hnung berah chuan lawn chhoin, ka ke lehlam motor-ah ka pen lut lehlam pawn lamah la awm tih chuan ka ke chu tha chak zet mai hian a rawn pawt bet ta. Ka theih tawk chuan ka ke chu an lengin pen luh luih ka tum a. Mahse chet pawh che eih lo khawp a nghet chuan min man bet a ni. Ka tre thawt mai. Pu Tluanga chuan, Rawn lut vat la, kawngka ka khar teh, a rawn tih chuan. Hei, ka keia hian min pawt bet tlat a, ka tal chhuak thei lo a ni, tiin ka lo chhang a. Ka thianpa chuan ka zak tawn tawn ah min rawn kuaiin min phih luh mai an tum a. Mahse lu hnekin chet pawh ka che eih lo a ni. Kan thiana chuan, Mai mai chuan le, tiin ka ke mantu chu hmuh tumin an dak chhuak a. Mahse ṭe tuarin a rawn tlum lut rang khawp mai. Khur dar dar chung chuan, A lian lutuk, kan motor ai pawn a sang zawk. I ke rap bet a nih kha. A ti khur dar dar mai a. Putluanga chu thinrim tih hriat zet hian a awmna lam kawngkhar chu hawngin, A va mak teh fo ve mawle. Khawi nge kan hlap darh vek ang e. Tiin Jack Lever keng chuan a chhuak a. Kan thianpa erawh chuan min lam an bet tang mai a. Putluanga chu inhrosain kan lamah chuan a rawn kal kual a. Lei te chuan vawri dap dapin kan awmna lam a rawn thlen chuan, Khawi nge kan hlap darh vek ang e aw? tiin lei leh motor ke te chu an rawn hlap ri pawp pawp a. Ka ke awmna bul vel lei te chuan chhun kualin Chu veleh kan thiana nen chuan motor chhuatah kan hlawm lut nawk mai. Putluanga pawh rang tak a rawn lut ve nghalin kan theih anga rang chuan kawngkhar chu kan khar ta a. Kan tang tlang bawk a ni, kan hah chu kan thaw ham ham mai a. Hma lam chu kan en thap mai. Rei pawh ni lo. Motor darthlalangah chuan a hmel sawi thiam har khawpa hmel ṭih bai awm. Ha sei zet mai leh ka reh zau zet mai hian Nui khek uar uar chung chuan hnai zet zetah hian min bia. Tukverh lam te chu rawn sawi dawt dawtin thinphu rang duh hle a ni. A chang leh tukverh zawn te chu rawn ri dawp dawpin nui uar uar thawm chuan a zui nghal a. Mahse thawk leh khatah thawm chu reh dukin khawvar a hnaih tawh bakah kan hnung lama motor inzui ka hmuh thu te kan sawi a, an ni pawn lawm hle a ni. Kan thiana chuan, Rawn thleng vat se mawle. Kan motor hi min enpui se helai hmun hi chhuahsan vat a chak awm a ni, a ti ve nang nang a. Chutih lai chuan motor chu rawn insawi leh vakin kan bu dawr dawr mai. A sawm vek mai ang a tih tur khawp chuan a ri tuar tuar a. Chutih nak a lai chuan motor hmalam darthlalangah chuan hmai dung sei zet mai a hmui hmai hmulin a bawm khah vek hi zau zet hian angin a au tial ta ruai ruai mai a. A aw te chu a thum pherh chuai mai ni. A rap awmin ka ṭim sung sung a. Motor bang leh chung lam te chu ri dawp dawpin nui khek uar uar chungin motor chu kal hual pup pup niin ka hria. Tunah chuan hma lam pawh en ngam a ni mang tawh lo. Hmel rap awm deuh deuh hi a rawn inlar zuai zuai reng mai a. A chang chuan darthlalang te chu a rawn su keh dawn emaw tih tur khawp hian a ri thawt thawt mai. Au ṭe ruai ruai leh nui thawm nen thawm rap awm deuh deuh chuan min hual nasa hle mai a. Motor kawngkhar leh bang vel chu rawn insawi nawk nawkin Hawina lam apiangah chuan phut zawk zawkna tur hi a ni deuh vek mai a. Mahse thawk leh khatah thawm chu rawn reh dukin kan hnung deuh atang chuan motor light hian a rawn chhun eng ta zauh zauh a. Reilo tea motor ri pawh kan hre thei ta. Mahse tumah han che chang ngam mai pawh kan awm lo a ni. Kan bul an rawn thleng titih tawh tih chuan Pu Tluanga chuan kawngka chuan hawngin Engmah min tibuai tun awm ta lo ah chuan keini pawh chu kan inhawng ah kan chhuak ve ta. Motor lo thleng hmasa zawk khalhtu chuan, Buaina in nei deuh em ni? Tia min zawh chuan Pu Tluanga chuan, Ah, kan motor hi nung thei lo lawm le? Tiin a lo chhang mai a. An motor te chu kawng sirah han dah felin kan motor chu min an enpui a. Engmah dik loh nan hmu bik lo. Pu Tluanga chuan, Khawi nge kan start leh dawn chin ange? Tia motor ah chuan an lut in a vawi khat na chuan a rawn nung leh ta nghal mai bawk sia. Mak ti tak chuan kan in en he haw tawh mai. Chung rawn kal thar te erawh chu kan thil tawn kan hrilh duh ta lo va. Chutah driver pakhat chuan, Tikhan kal hmasa ula kan rawn chhawm ang cheu. Tiin a hmasa berah chuan kan tlan a. Harsatna pawh nei tawh lem lo chuan tluang takin kan tum ram pawh kan thleng thei ta a ni. Kha zan kha ka zan hun hmanah chuan a la rei ber awm e. Zin kawng thui tak chu a va ni si em? A tawp ta.